Israel fate kal kai nan tuipui sen kha engtiang chian nge a kang chah tak? Pillar of Cloud and Pillar of Fire. Exodus tradition-a upa ber chu Egypt ram atanga chhuna chhum ding leh zana meialh ding Israel fate kawng hruaitu kha a ni. Exodus bung 13 chang 21 atanga hnihnih ah chuan Tin Lalpan chhun laiah chuan chhum dingin hma a hruai a, tin zanah chuan anmahni en turin meialh dingin an hma a hruai a, chhun leh zan an kal theih zelna turin. Chang 22 ah chuan chhuna chhum ding leh zana meialh ding chuan mipui chu a kalsan ngai hauh lo a ni tih kan hmu a ni. Kalhtu leh sawiseltu critic te ngaihdanah chuan Israel fate thlalera an vah vei lai khan chhum ding leh meialh dingin a hruai lo a, engemaw chang zauha lo awm mai chauh a ni. Chumi tanchhan nan chuan a hnuaia bung leh chang hi an la vawng hle bawk a ni. Pathian leh Mosia chu puan inah an indawr a, chu chu Tent of Meeting tih a ni. Exodus bung 33 chang kua atanga chang sawmah chuan Tin heti hi ni a, Mosia chu puan ina a luh ve leh chhum ding chu a lo chhuk a. Puan in kawngkaah chuan a lo ding thin a. Tin Lalpan Mosia chu a rawn be thin. Tin mipui zawng zawngin chhum ding chu puan in kawngka ding an hmu a. Tichuan mipui zawng zawng chu an tho a. Mahni puan in kawngka theuhah chuan chibai an lo buk thin a tih kan hmu a ni. Amaherawh chu ziaktu puithiamte chuan chhum ding pillar of cloud ni lovin Lalpa chhum zana alh hluah hluah chuan maicham chu a chhuna zanin a khuh tlat a. Israel faten an inkhuarna awmhmun an sawn leh an tum ram pan zel tura an thawh chhuah dawnah Pathianin chhum leh mai alh chu a la sawn chauh thin zawk a ni tiin an ziak thung a ni. Solomona Temple-a thlarau thianghlim awm thu leh chhum lo chhuk thla te inziak pawh hianin thuhmun riauna a nei bawk a. Chutih rualin, Israel fate kha ram tiam, Promised Land-ah chhum ding leh meialh dingin a hruai thleng lem lo bawk a ni, tiin kalhtute chuan an sawi hlauh thung a ni. Chhum chhah tak hmanga Pathian, mihring hnena Sinai-a a inlarna kha, chhum ding leh meialh ding nen inkungkaih thei tak theory-a an pawm tlan tak a ni. Sinai-a chhum lo chhuk tia Bible-in a sawi hi hnial kalhtuten a finfiahna leh hrilhfiahna an zawng nasa hle a. Khawvel leilung awmphung a hrilhfiah dan hriat chu an tum hle a. Chutah an tinzawn tak em em chu chhum lo chhuk lai tak khan Sinai area velah tlang kang a awm niin an ring ta a ni. Pathian chu chhum hmangin mihring dawr turin a lo chhuk ni lovin tlang kang khu lo zam thla chiam zawk niin kalhtute chuan an sawi ve thung a ni. Amaherawh chu Pathian inlar a, mihringa biak thu Bible-ah vawi tam tak a awm a. Sukkot kutah pawh chhum pasarih lai lo chhuk a, chu chuan Israel fate a rawn veng tlat a ni. An sir tawn, hnung, hma, ding leh vei lamah chhum ding pakhat zel a awm a. An chung leh hnuai lamah awm bawkin chhum ding dang pakhatin hma a hruai bawk a ni. Mahse hnial kaltu chuan thil dang dang vanga khuzam a ni zawk e tia puhmawh tur chu an zawn ber a ni. Sinai atanga tawtawrawt ri te pawh kha tlangkang thawm leh ri va mai mai ni e tiin tan an khawh ve tlat a ni. Chuvangin chhum ding khan Israel te hma a hruai lo. Chu chu thil belh chian dawl lo a ni. Chhum chu eng emaw changin thil eng emaw vang mai maiin a lo zam thla ni tih hi an tan chhan ber a la ni ta zel a ni. Aw le kha thil chu eng pawh lo ni sela, ni danga sawiah te pawh kan la khek leng a. Tunah chuan kan thupui lamah i lut dawn teh ang. Bible history-a tuipui sen Red Sea chu Pathian thil tih theihna hmangin Mosiain a ti kang chat a. Tuipui kang chat laiah chuan Israel fate an kal kai ta ni tih kan hmu a. Mahse engvang leh engtin nge tuipui lian leh zau lutuk, luang chak em em leh khauh tak chu a tan tlang zawnga a kang chah theih ngawt ang? He zawhna hi chhan har tak mai ni. Bible-a thil mak thleng zinga a mak ber kan ti thei hial awm e. Russian researcher te pawhin a chhan leh nih theih dan an lo hrilhfiah ve tawh nghe nghe a. Anni hrilhfiah dan atang chuan thlipui na rapthlak tak leh tuipui mawng leilung awm phung vanga luipui luang chak tak pawh chu inthen phel phawk thei niin a lang. A good wind and good timing. Saint Petersburg Institute of Oceanography-a senior researcher Naum Volzinger leh Germany base-a a thawhpui Alexei Androsov-a chuan. Tuipui sen luang chak lutuk tichat phawk thei tur khawp thil chu an han chhui tan ta a. Bible-ah chuan ti hian a inziak a ni. Exodus bung 14 hnih khat atanga hnih hnih kha i lo en dawn nia. Tin Mosian tuipui chungah a kut a han phar a. Tin Lalpan zan khuain khawchhak thli na takin a rawn tleh tir a. Tuipui chu a nem kir tir a. Tin tuipui chu lei chara chan tir a. Tin tuite chu a lo inthen ta a. Tin Israel-a thlahte chu tuipui chhung lei charah chuan an kal ta a. Tin tuite chu an ding lampangah leh an vei lampangah chuan an tan bang a lo ni ta mai a, tih kan hmu a ni. Wolzinger leh Androsov-a chuan thlipui kha darkar khatah mel 67 chakin a thaw a. Chutianga zankhua a thawh chuan luipui tui zawng zawng chhem let vek a, luipui mawng lang rawt thei tur pawh a ni, an ti a. Tin Bible-a a inziah dan en hian thli thaw reh hmain Israel ho chuan tuipui mawng kang chat ta chu an zawh a, an kal kai ta niin a lang. Helai te ah hian keimah ngei pawh hianin thil mak tih ve deuh ka nei tlat mai. Chang 22 na zawk khi. Ding lampangah leh an vei lampangah chuan an tan bang a lo ni ta mai a. Helaiah hian thliin a chhem tiin an chhut a. Bible sawi dan pawh ni. Mahse thli thaw dan tur zawk hi thil fel hlel awm lai chu ni. Lui mawng lam atanga lui hnar lam hawi zawnga thaw chu ni ta sen a. Ngaihdan dan pawh a awm a. Ka lo chhut ve danah chuan chutiang hawi zawnga thlipui thaw a ni tlat lo ni. A chhan chu tui kha an ding lampangah leh an vei lampangah chuan an tan bang a lo ni ta mai a tiin a inziak tlat a. Lui mawng lam atanga lui hnar lam hawi a thaw chu ni se, bang angin tui a ko sang ur dawn lo. Khi lamah lui hnar lamah a han chhem chho vek ang a, lui mawng lam side ah tui ding sang ur tur a awm lo vang. Israel te hma lam leh hnung lam zawngin a thaw vak zawk em ni dawn niang ka lo ti ve mai mai nih chu. Amaherawh chu chuti zawnga thlipui thaw ni ta se zawng mipui a chhem darh sarh vek dawn lawi sia. Ngaihdan siam thiam pawh a har ta khawp chuan ka hria. Chu lam chu kalsanin mithiamte thlir dan lam hawi leh ta phawt ta ila. Volzinger-a chuan kum 3500 vel liam ta kha chuan lui mawng leh tui chung lang chu a la inhnaih hle ni a ti a. Chuti nih chuan tuipui chu a la pawn hle tihna a ni. Vaukam lehlam leh vaukam lehlam luipui zau zawng inkar chu kem sarih a ni a. Israel ten vaukam lehlam atanga a lehlam an kal kai hun chhung chu darkar li vel a ni ngei ang tiin an sawi bawk a ni. Darkar chanve an kal meuh chuan tui chu lo luang leh tawh tur a ngai ni tawh sia. Chu tak mai chu thil mak a ni tiin an sawi a ni. Thil kalphung vir vel dana a hun taka Pathian thil tih theihna lo lang kha hriatthiam a har ta a ni. Humphreys-a pawhin khatiang a chhui dan chiah khan a chhui a. Tlemin a hmun a dang deuh hret tih mai loh chu a inang hle a ni. Scholar thenkhat chuan Red Sea tih hming hi kum za tel liam ta khan Hebrew tawng atanga lehlin a ni a, an let ling pel he deuh a ni. Yamsap, hei hi ka lam dana dik lo mai thei a chuvanga a sipel dah pawh ka ni. Phairuang hmun a ni. Phairuang hmunah chuan chiremaw, diak, dum a tam hle thin a. Hei hi luipui ai chuan kalkai awlsam fe tura a ngaih theih tiin Humphrey chuanin a sawi ve leh daih thung a ni. Humphrey chuan fiah leh chiang taka hriat nan Red Sea-a Gulf of Aqaba hnar lamah a va kal ta reng a. Chumi hmunah chuan phai ruang, rai ruang a lo la to fur mai a ni. Chuvang chuan ama chhui dana Sea of Reed tih chu a dik zawk a, Red Sea tia an sawi kha Red Sea tak tak nen an ngaihpawlh vang leh an lehlin sual vang zawk a ni tiin thuthlukna a siam ta a ni. Israel faten tuipui sen an kan a, Faro sipaite chuan an lo um a. Tuipuiin sipai rualte chu a chim pil ta vek a ni tih Bible-ah kan hmu a ni. A finfiahna tha em em mai hmuh chu a ni a. Tuilut miten Gulf of Aqaba mawngah sakawr tawlai lir leh ruh an hmu tam hle a. Kum 1978 khan thil hmuh an nei avangin feet 60 atanga feet 200 laia thukah te an zuk lut a. Chutia thil hlui an zawnna chu KM 2.5 bial vela zau luipui a ni. Tichuan luipui mawngah chuan sakawr tawlai lir tam tak leh mihring ruh leh sakawr ruh let pheng phung te chu an hmu chhuak ta a. Chulai hmun divers tena an chhinchhiah dan chuan New Aba opposite a awm Saudi coastline-a lawng chhia awmna hmun ti a ni. Runway-ta kaihhruai expedition chuan kum 1978-ah New Aba an tlawh a. Ngawi lawk teh u. Expedition tih te hi kan sawi lang ve ziah a. Awmzia la hre lo in lo awm palh hlauh takin Expedition tih chu thil hmuh chhuah tum vang leh zirchian tur neih vanga mi thiam rual thawk chhuak tihna a ni. Tichuan Nuweiba luipui mawngah chuan Phoenician style kalam an chhar a. Vanduaithlak takin chuta thuziak awmte chu a lo mawihchhiat nasat tawh hle avangin a hriatthiam theih tawh vak hlawm lo va. Chuvangin kum sangkhat zakua 84 thleng kha chuan chu thil an hmuh chhuah pawimawhna chu an hre thei ta lo a ni. Tichuan kum 1904 vek chuan Saudi coastline opposite-a granite kalam dang an hmu chhuak leh ta hlauh mai a. Chu chu a hmasa an hmuh nen pawh khan a inang hle a. He mi tuma an hmuhah hi chuan thuziak awmte chu a lo la him hlo a ni. Thuziak chu Phoenicians letter, Archaic Hebrew tawng vek a ni a, chuta thu inziah dan chu Mizraim, Egypt, Solomon, Edom, Dead, Pharaoh, Moses leh Uaia tih te a ni a. Chu chuanin King Solomon-a khan Israel tena tuipui sen an kan thu hriat rengna thil a siam a ni tih a ti chiang ta a ni. Gulf of Aqaba chu tuipui thuk tak a ni a, mel khat chuang vela thuk a ni. Tuipui kha kang chat pawh ni se Israel fate kal chak thei lo chhan chu kawng pangai ang rual rem leh mar put a ni lo a, lungkhawk rawk pui pui leh chhengchhe tak a ni tlat a tin a ni. Mahse chulai hmun pakhat chu mihring leh ran ramsa tana chhuk thlak mai awlsam tak tur a awm a. Chulai tak chu Nuweiba leh opposite shore Saudi Arabia inkar a ni. Bible ziaktu tam tak hian tuipui sen kan thu hi an sawi lang tam hle a. A chhan chu tuipui sen kan hi Bible history-a thil mak ber, a tlukpui thil mak dang awm lo a ni miau a tin a ni. Nuweiba leh Pharaoh sipai te ruh, tawlailir sakawr ruh, artifacts te an hmuhna Saudi khaw singkhar zawng zawng chu KM 80 vel a ni. Chulai vela a thuk lai ber chu feet 26 vel a ni bawk. Chuvangin thuziaktuten an lo sawi nasa viau leh Egyptian ho an tlahlum vek pawh chu a mak ta lo ve. A thuk leh zau zawng han ngaihtuah hian thil ni awm tak pawh lo ni. Humphreys-a chuan Mosian thingbuk alh hluah hluah kang ral thei si lo a hmuh kha hrilhfiah theih tumin a feh chhuak ve ta a. Kha thingbuk alh atang khan Mosian Pathian aw a hria. Thingbuk kal tlanga an inbiak thu pawh Bible-ah kan hmu bawk a ni. Israel ram palei lenga a feh chhuah laiin Humphreys-a chuan chirsa phuh chhuahna awng a rap palh thut mai a, a pheikhawk pawh a kang ṭhelh niin a sawi nghe nghe a ni. Chulai hmun vela thingbuk awm tlangpui chu thing chi khat a khaisia ni hlawm a, chu chu ram thei hmu chi khat niin meihawl insiam theihna thing tha tak a ni. Tin nichina kan sawi tak a khaisia tree hnuaia awng a rah palh ang chi awng atanga gas sa lo chhuak chu a eng pup thei thin a, meialh ang maiin a awm thin a, chu chuanin alh kan ral tih a nei hlei thei lo thin niin a sawi a. Mosia awm lai tak leh khatia natural law inrual chiah kha thil mak a ni a, Pathianin a lo ruahman lawk sa diama thil thleng a ni tiin a sawi a ni. Khawvelah hian thil mak tak tak a tam hle a, kum 1995 khan India rama mi tam takin Hindu pathian Ganesh marble a siam lim chuan bawng hnute a in thei tiin an report ta chuah chuah mai a. Ni reilote chhungin khawvel hmun hrang hrangah Hindu pathian lim te chuan litre khat laia tam bawng hnute an in thei leh ta sup sup mai a ni. A hnuah scientist te sawi dan chuan khang thil mak te kha physics ho lam tak surface tension vang a ni e ti a ni a. Surface tension lo awm thut vangin bawng hnute ral ta ruai ruai angin an hmu ni tiin an sawi a. Surface tension tih awmzia chu tui siamtu mur te tak te te inbuk tawk lohna vanga tui che sawn a try darh ta tihna a ni. Aw lehkha tih kha ni leh phawt sela. Ka video te hi hre ber leh thiam ber ka nih loh zia chu in hriat vek ka ring a. Keimahna ka tum zawk tak chu he content atang hian hriat belh chakna leh hriat duhna kan neih belh theih hi ka duh hle a. Ngaithlatute zingah kai ai thiam leh hre zawk in tam dawn tih pawh ka hria a ni. Chuvang chuan in hriat ang ang te kha comment section lamah rawn phawrh ve zel ula, chu chuan kan zavai tan hriatna kawngah min hruai nge ka beisei ni. Bible hi rin tawp mai tur tih hi kan ngaihdan a ni hlawm a, a dik e, Bible hian dawt a sawi miau si lo a. Mahse a tir lama kan sawi Bible chhunga inziak lem lo, Bible chhunga thil awmte hrilhfiahna hi tam tak hmuh tur awm a. Hengte hi kan hriat tel ve a tha kan tih kha. Marka bungruk chang 45 ah chuan ani chuan chhang per leh sangha pahnih chu la a, van lam enin malsawmna a sawi a, chhang chu a phel a, mipuite hnenah sem turin zirtirte chu pe a, sangha pawh chu a sem theuh a tih kan hmu a. Heta sangha leh chhang a tihpun dawn pawh khan awm lo ata awm a chantir thei ni mah se, a awmsa kha a tipung a ni. A awmzia chuan hmanraw awmsa kha a hmang tihna a ni. Tin Johana bungruk chang kua chho kha inchhiar chuan barley chhang per panga leh sangha pahnih nei mipa naupang pakhat hetah awm. Nimahsela mi heng zozai zingah hian chhang chu eng tham nge ni ang? a ti a. Tin, Isuan, Mite chu thut tir rawh u, a ti a. Tin, chumi hmunah chuan hlobet tam tak a awm a. Chutichuan patlingte chu an thu a, an tam lam chu sanga lai an ni a. Tin, Isuan chhangper te chu la a tih kan hmu a ni. Chhangper khi a la tih kan hmu a, la miah lo mahse thu ringawt pawn a awm tir theih teh reng nen. Hei hi nia scholar thenkhat te sawi tum chu. Bible hi hnial kalh hrim hrim tuma chhui an ni vek lo a, a awmzia leh nihna a chhan hi min hrilhfiah an tum chu ni. A chhan kan hriat chuan thil reng reng hi keimahnia lo pawm a nuam bik a, kan chiang bik thin a ni. Pathian hian engkim hi chhan neiin a ti thin tih kan hriat kha. Bible-ah chuan heng a thil tih chhan te, a hmanrua te, a hun leh hmun te sawi lang vek tur chuan a details dawn lutuk a, sawina hun a awm lo a ni. Hei vang tak hi nia helaia a sawi loh hi mithiamten kan chian zawk theih nan hrilhfiah an tum thin chu. Mahse scholar zawng zawng hi an ni vek chuang lo. Big Bang te pawh content hmasa lamah kan sawi tawh kha. Ka sawi tum zawk chu Big Bang vangin universe a awm lo. Ka sawi nawn leh ang. Big Bang vangin universe a awm lo. Universe siam nan khan Big Bang hi a hmang zawk a ni thei ngem tih kha ka sawi tum chu ni. Big Bang awm tirtu pawh Pathian vek a ni a, hmanrua a hman hi enge niang tih zawk hi ka sawi tum chu a ni tih kan hriat a tha. Mi sawi dan ka hriat, an sawi dan tak hi ka chiang ta lo a, ka sawi sual mai thei bawk. Mizote ze nghehna ber chu kan ze ngheh lohna hi ni an ti em kha. Mizorama Kristiana awm tan tir khan thuhriltute chuan Isua Krista hi lo ring ve tawh rawh u an ti a, an ring ta thup mai a an ti a. Isua Krista kha engvangin nge kan rin ang tih lai hi kan chian chuan Kristianna hi kan thinlungah a chiang em em dawn a, chuvang chu ni tak maw? A chhan a nih phung awmze leiril kan chik peih lo vang hian kan rilru hi a thlek dual dual a, a sawi hnuhnung sawi apiang kan awi thin a, maltlat nun kan zo lo kan tih thin. Side A and B ringawt te hi kan lawm zawng a la ni a, mi inkara buaina va hre chak tlat a, kan rilru leh ngaihtuahna kan lo sen ve vak vak chhung chuan Mizo thalai tam zawk te hianin thil tak tak kan la buaipui tawk lo tihna a ni. Pathian thu hi kan nunna innghahna laimu nih si chuan i chik ang u. Pawmmawl tawp loin a sawi tum leh sawi chhan te a awmzia te i chik ang u. Takna tak tak kan neih si loh chuan a sawi thiam leh sawi hnuhnung sawi apiang kan awi ang a. Tum leh dinhmun dinchhan felfai tak nei si lovin kan hawi kan hawi mai ang. Mizo thalaite hi i harh ang u. Thil hi chik pei la, thawk ve ang u, ti chhin ang u. Ram leh khawtlang leh chhungkaw tana hmasawnna lam hriat tumin i bei ve ang u.